Sinin chen na chuan hmeichhe pakhat leh mipa pakhat chu rawn langin duh thaw tak hian an lo in fawpa hmeichhia zawk chu model jiangi ani duh tawkang tiin kal chu a tuma chupa chuan a kut a vuanin u nau nu ka u nau pa kha ila ngai to ringem ni a ti a lan dana chuan a mipa hi a ngai zawng mek lai naw ani a hmal lawka thil thlen dan chu lo langin jiangi chu phur lutukin kekeng chung chuan birthday lumna chuan a kala alo thok te chuan a thlen thu soi an tum chu soi lo tur ti in surprise tum thu chu a hril zeu jiangi ngai zong ja group pa upa zok jaw jing su chu ron langin a chan te ho chuan jiangi chu engtika ngei nei don hei le chen inin zoi to si a ti in an zot jang su chuan nei ka tum lo thuwa oi chung chu kanin zui thei ani mai ti in a changa midang te chu an lo nui a chan pa pakhat chuan chu ti anga nei tum lo ani chuan ani ang mei che chelo lutuk so voi khat mut pui ve chu ka du ani alo ti jang su chuan ole chu ti anga chelo iti viau chuan infiam pui turin kala pe ang che a ti vela jangi chuan an thu soi chu lo shevekin jang su lam chu a ron pana jaw jing su chu ti ang mai mai chuan mo min lo ngaya nanga zor mai mai thei ka ni lo ti in tur chuan a hmaya chuan a the kanin kara top ti in akala jing su chuan awin min china wanga thil thleng turi ngai to em alo ti jangi chuan thil thleng tur a sia ka hlim hle don ti ka sia ti in a kalsan hmak jing su naw shen jing si an hnunga ngoi renga lo thu chu alo khi suk suka jing su le jing si te hi nuhmun lo an ni a jing si chan pa luming chuan jing su hne na chuan u naw nu so I thlem don lo ami ti in na zo ta jing su la chuan thuwa o yalom alo let le mayang alo ti mai si jing si chu tho thu tin ama pian cham an lom na chu chwa san chu atuma luming chuan a si khoya nge kal don ti in lo zot jing si chuan appointment kanaya ka u ala om tho kha ti in akal jangi chu ron lang le in jing si chuan ako nga chuan a ron dum thu ta idu ang chu keiman ka pe thei che alom u naw nu alo ti tun hun chu ron lang le in jing si chuan ka u chu ila du viawa mi alo ti le a jangi chu a phone ron ri in luming chuan jing su rui thu chu a ron shil jing su chuan khanu khan min chen to a tiri chu sha in jangi chuan jing si chu a fob le a jing si la chuan phone chu off sak da in du tho tak chuan anin fo pa jangi chu adara pu in room lama chuan a lu pui a taksa chu khoi tirin a u aya alan dan moi le moi lo te chu a zota jangi chu alo ngoi reng thunga an pahni chuan chu zan chu an hmang dun zui ta bok jing chu lo ni in jangi mu chu ron harin abula lo mu ve reng jing si taksa a hamna te chu enin a zak ru hle a zoi muanga thawin a kor chu ala sok sok kalatum chia tia chuan a ke chu ulin jing si chu a ron har pha a ko nga chuan ron domin engwanga kalngal tum nge ani thu te nai tak taka chuan a zot jiangi chuan I unen kanin chen chawa a sha chhoi hlau lowem ni ti in a zota jing si chuan a phur om ka ti zok dai ti in noi chung chuan fole chu alo tum jangi chuan nem sonin nang ni mi hausa ho hi in lo te nom vek ani hi ti in a kal sana pona an chuak chu jing su te ron lu chanin chuan in tokin jangi chuan a mai chu a thup nga la jing si la chuan ka u in kanin kara shati du na nge alo ti jangi chuan o ti in a chang wata jing su assistant jang chuan Mr. Zhao so young master a bialnu ni om tak a bulla om bukani so alo ti jing su chu an lampan chuan a kal nga la assistant jang bula mi pakhat chuan jing si chan chin chu alo soi
assistant jang chuan I thu suya film crew ro yang master nu te lam shen ho hi jaw ho ai an hlo om zo kanya alo ti e chu pa chu angoi ta hmaka jingsu chuan a si heta engei ti in zot jingsi chuan hei hi ka bialnu nia tuna chuan azak dewani hi nakina kala in hmesha ti rangche u alo ti a jangi chuan mai khup zonga jingsi lam hoya a om tlatawan chuan jingsu chuan a she theilaw jingsu chuan zak a thu ho takani chu ti in a kalsan an ni po chu an kalve nga la assistant jang chuan jingsu bula chuan khanu kha miss jang nen an taksa pen mang awa in angve alo ti jingsu chuan a kol ngal jangi chuan a off wata jingsu chu le hoin an lam chu awa pan thale jangi chuan jingsi bula chuan tuna hiamin fop thwai ro alo ti jingsi chuan ka phur zong taka lom ti in du tho tak chuan alo fopa jingsu po chuan anin fop lai chu mu in ading le assistant jang bula chuan jingsi so ni danga chuan pona omdan film khur deuh to turin ishil donia ti in an kalsana jangi chuan an kala mu chuan jingsi chu anem sun nga la jingsi chuan akonga chuan wanin ka thla howang che alo ti an in kotan thleng chu jingsi chuan heta hian moi chen ti in mak chu a ti hle a ka u in a pelo che em ni ti in a zot ngal jangi chuan ana tho na te pe ka ni thu chuan alo changa jingsi chuan in tam taka nei la yin ingma a pelo che amo ke chu ka u ang ka ni lawang u naw nu chance min pe mai ro ka duat ngo tang che chu mai ba ka ni zan kha ka voi khan anya mo I phurangai alo ti jangi chunu yin voi khat na a khati khop khan izeya me che sang iron shwa chin boka alo ti a jingsi chuan itan vekin ka zirani kha alo ti le jangi chuan chang to lem lo chuan ka ra tang chuan a chhuah ka le hoin eng ang khop pon kalung leng ma se kabial pahlui naw kher chu ka koplawang che alo ti a chho san sin chu in thakin model nal tak tak te chuan an te reuh in bel te chu mipui mu atan chuan an lo phau lang meka jingsu le luming te po chu lo om ve in luming bo sai alo ni an diamond pink moi tur zia te chu jisu chu alo shil mol mola mei che pakhat churon langin a su ti in jingsu chu arun awa jingsu chuan luming nen chuan in hmel sha tirin ruan ting ju ani hi kanupui hwal ruan chhung po fanu alo ti a chutur chuan a ti luming chuan model agency ya an director nena chuan jangi ron chhuatir to tur chuan a ti a jangi te churun langin model pakhat kal yam cha chuan jaw jingsu an khwal lian ani thu le chelo ati zia thu te chu jangi chu aron shela jangi chuan khat yang miten nom chu alo ti zeu anti ti thui ma chuan director chuan jangi chu kal to tur chuan aron ti a jangi chu akal ngal mipui ma a awa in lan cha chu mi te chuan chelo chu an lo ti hle a akut tapin diamond abun chu thiam dak chuan aron show jingsu le ranting chu in kai lai chu mu in pa ngai tak chuan a om luya ranting chu chuan a su ente amoi zia so alo ti jingsu chuan luming bula chuan so kalo le nge ma se jangi nge so miron pero se a ti khera jangi chu a thil bunan leidu awang chuan a phur hle a tungi a leitu tur hi ti in director chu a zota director in jingsu ming a soi cha chuan a phur na te chu an re le zo vek ma se a hlo tur chungai to in jingsu te omna lam chu an pana Mr. Zhao hei ithil leidu kha ati jingsu chuan keini lawin miss ruan hi muro ama tan hian ka lei sak do na kanupui hwal ani hi alo ti vel jangi chuan nupui hwal a ti in ngai twa miss ruan hei han ente kan diamond te hi amoin adang da ya sin ati a amanza chu asoi bok
jing su chuan khatiang man te chu engma ni hleinem nang ni model ho po hi ka du chuan ka lei thei chewa sin thatak khan hmu ti ro ti in ching chi tur chuan a hril luming chuan una pa hetiang chu a ti chi lawang alo ti a jing su chuan enga tan ma chuan a ti lo hmel hle luming chuan jing si chu message thonin thil thlen dan vel chu awa shela jing si chu ron langin luming message a hmu rual chuan rang lutuk chuan anom na lam chu a ron pan ngal jangi te kha ron lang le in jangi chuan poisa alom poimo ber ti yangai to in a thing thi a jing su chuan om dan chu alo en ve renge jangi chuan noi sang chung chuan ranting ju chu zungbun chu abun tira midang te chuan an phone chuan thil thleng te chu an lo la ve vek jing su chuan jangi engtin ma a om lo a hmu chuan alung chu a oi lo hle a ma se a card chu pe in chu zungbun chu a leita thawe midang te chuan Mr. Zhao chu a romantic hle mai te chu an lo ti sap sapa ranting ju chuan Mr. Lu hei hi in diamond nei to berami ti in a zot luming chuan nilawe diamond sen moi lutuk anglet kan la nei alom ti in lo changa la le tur chuan an ti ngal jing si chu lo thleng to in thil thlen dan zong zong hmu chuan alom lo hle a phone call mang chuan anaw te chu enge moni ti tur chuan a tir an staff pakhat chuan anglet chu ron kengin ranting ju chu a ron hmu a khoya tum ma se hei hi an ron leito alo ti midang te chuan leito a an lo ti a staff chuan o miss jang tan an leito alo ti a khovela meiche mel thaber tan ani thu a soi boka a ti le midang te chuan a leitu chu a romantic hle mai an lo ti a jangi chu ching chi ya bun tir ve chu atum jangi chuan ching che su he mi te ho anga mi zana nei lo ka ni lo alo ti khera chu angat le sak tu chu jing si lo ni asira chang chuan alo nui vur vur jing su chu thin rimin jangi bana chuan a vuana a kalpui ta dai ranting ju in aron au po chuan miran zui suang che a ti a ranting ju chuan kumli chuang model a kopan ti kha jangi hi ani mo ti in a ngai to ngal jing si chuan jangi te chu a ruk chuan a zui ve zela showan nei na hnung lama chuan jing su chuan jangi chu a shwaya an chhak loka chuan jing si chu a lo ding ve reng jing su chuan kanin chen na po ala rei lawa mi padang I kop nga lamo alo ti jangi chuan kanun dan chu ka thu thu ania I lo boina tur om lo alo ti ve hmak khaza na I thil soi zong zong kha kala sheve kanya a ti zuya jing su chuan I thin rim lai thu mai mai hi chu ka sheve lo alo ti khum le jangi chuan vale to ro inu pui hwalin a nga reng chi kha a ti khera jing su chuan I thil ti dan hi ila in chir khopang ti in a kal jangi chu a tho deuh hala jing si chuan a ko nga chuan ron wanin ka u chu I du to lo tak takami a ron ti su su jangi chuan atlireu ken lai chu mu in heng thil hi nangma ron le ani em ti in a zota jing si chuan chang lem lo chuan tlireu chu la in a ching chi a bun tir chu atum jangi chuan a ke chu la son vatin katani rondin awang kha chuan kalom lutuk ma se hetiang man tok lutuk hi chu ka in me ve lo alo ti lom thu chu a shila engta lom thu shil nge I du ti in a zot bok jing si chuan a ko nga chuan wanin a pot na ya mudun le a du thu chu a soye jangi chu a khi deuh saka nang le I u in an na I shedu em alo ti I u ang maya ni nomini ti in akia chuan a ra saka a kal san ta hmak jing su churon lang le in ranting ju chuan a ron ko la in nei ni a hak tur en pui tur chuan phur lutuk hian a ron som jing su la chuan kapu wang chawa in nei tur kan ni hi nangma khan en mai ro ti in phone chu ada hmaka
ranting chu chuan jangi ti thik nan chawani mo khang hmuna te khan min lo hruai ti angai to in alung oi lo hle a secretary ne na chuan engtin nge ka thil zun tir che khani ta ti in a zota secretary chuan o miss jang hi Mr. Zhao ngai zong kum li chung a thup ngei kha ani ti in a chang ranting chu chuan phu ba lak ngei tum chuan ain se ru na samaye jangi te chu run lang ve le in a chanu nen chuan an hna an zo to ti in len chhuah chu an lo tuma an tho pui pahnih te chuan an lo dang ringot meiche pakhat senior model li chuan khoya nge kalin tum a run ti jangi chu midang ngai zong a lo chu pui awanga thingthi a ngai dam dil ang chuan a run chua a video a lar zia thu te chu a run soi khum vela jangi chu lo nuin thil thalo tak a thleng ta a mokatia lom in sha swal hle mai customer min ngen na wang chawa ti kani kha ti in chutia a chet wanga a hlo chu a mu ta dia ta midang te chuan tiang chu an chunga thleng ve se an lo ti ve ta sap sapa lili chuan oi om lo lutuk chan om lo se khatiang khan I ching chingot lawang a lo ti le a jangi chuan senior nangma zok hian khatiang zana kha chu shachang zok tori ni lom ni imi pakop nu puin imo kor halai police aman tir che kha anya ke chu thu thang mai chawanya nang chuan atak nge in iton kha alo ti ve ta kher midang te chuan mak chu lo ti in an lo soi le nak naka lili chuan jangi engwangin nge kanun hlui I run soi chwa khera tu na lar chu nangma lom alo ti jangi chanu chuan a phone chu run phorin han ente engma lo hi ti in jangi ching chilai video chu internet atang chuan alo bo vek to hi alo ni lili chuan mak chu ati hle a jangi te chan don chu nuin kan kal photangi anti a an kal san lili chuan tu nge mo pui chin chele ti in angai to jangsi te ron langin luming chuan heile jangi video zong chu ti bawani vek to e alo ti engwanga I unau pa bialnu hlui hi ngai sak em nge mo ini le ti in zota jingsi chuan a u bialnu anga a en lo thu chu soin thil thlenga piang shil zel tur chuan a shil zuya jangi te kha run lang le in lim le toka thil ayan tum chu mi pakhat chuan run kolin million thum a pelawani chuan apa an tha don thu chuan a run wawa jangi chuan ka kal nga la ngai ti in a thianu chu a kal san director khan jangi te chu lo en thachar charin jingsu chu a kola jangi in boina a to thu chu a shil ngal jangi chuan jingsu ne na changa kol dongin motor chuan a ron ti a jingsu te omna lam chu panin anin hmuna tur hmun a lut chu jingsi le luming te po chu an lo om ve a jangi chuan jaw jingsu pona inbia ang ati jingsi chuan unau nu iman mol tu ka ni kha thil te hi ei ve phodro ti in a po chu a akuta chuan a wan tatlat jingsu chuan anerna sat ema wang chuan thil dik lawa omem ni ti in lo zota jangi chuan engmani lo thu chu alo soye jingsi ke ya chuan ra sakin ading hluaya ona inbia ang ti in anin zui chuak jingsu chuan mi pathar I nei to anilom ni abum le che ami alo ti vela jangi chuan chunga a boina tura om lo thu chuan alo chang hmak min pui do nem ti in zota jingsu chuan o ka puyang che ma se ti in hotela in mutur chuan a ti le a jangi chuan enge soi omja chu alo ti jingsu chuan pui du chuan amani pek ve ngai lom lamudun ngai lo po kan ni lo kha ti in fo chu alo tuma jangi chu alo om sun ngal a maya chuan na ben saka jaw jingsu tu ma min pui tu an om lo wanga lo pan chau che kanya kalau du ve chin che kha minin chhir tir su ti in kal sana
chung thil theng chu luming chuan lo mu ve vekin jingsi chu alo shil ve nga la jingsu chu a ron lang ve ngal wat jingsu chuan khoya nge kaldon ti in na zota jingsi chuan ka bialnu chap thlem ka ngai ti in jangi chu awa zui abana chuan vawanin ka u in ati chaple to che elo ati a ati ve deuh ma ani ti in ami tui chu a shuk sak jangi chuan a kut chu lo da thlak sakin nang ne na infiam na hun hi ka nei lo ti in kalsan chu atuma jingsi chuan mase pui che ka dualom lumingin atereu faksak tu tur model amamo dona engzat nge in chiar ti in zot jangi chuan ami tuite shu chung chuan a changa jingsi chuan million nga chu a petamaye jangi chuan engwa nga chung zat be nge ani thu chu a zot jingsi chuan reitak ati sak angai don thu chu soin phone chu alak saka ama number chu a save jangi chuan ti tur poimo ka neya ka kalpho tangi ti in man mo tak chuan a kalsan poisa khelna hmun chu lo langin jangi chu poisa keng chung chuan a luta an boss ni om tak chu va hmu in hei in poisa tur chu kapa kha chhuah u ati jangi pa jang fu sheng chu ron awin chuak le wa tur chuan a ron ti an lo soi sak to wang chuan a pil deuh nuala an boss ber chulai hmun nei tu chu he chuan anaute chu jang fu sheng ngoi tir tur chuan thu chu a pe ju he naute zinga pakha chuan boss ama hi alom ching chit wanga larwa kha alo ti ju he chuan I chelo takle mai ti in jangi chu akal nai jangi chuan a laser ken chuan apuma chuan alo depa in ve na tel lawa kalo kalin ringa mi ati ju he chuan nangnu mai hi ti in anaute chu aman be tira jangi chuan theilo chuan jingsi chu avatex ngal jingsi chuan lo mu in man mo lutuk chuan jangi omna lam chu anron pana luming chuan tlan mang tur chuan ati chul jangi chu ju he chuan wai na lo shai rui chu tumin nangni ang engma ti theilo hi chu thatma chewila apoi lo alo ti vel jangi chuan chhuah tur ati in a awak waka asira botol chu la thei hlawin pakhat luwa chuan a khong ke a zu he ban chu a zai sak bok zu he chuan nangnu mai hi man bet ula a kor kha phel sak vek ro u alo ti jangi chu an man bet le nga la chhuah tur ati in alo tal wak jangsi chu ron thleng che in engwanga chu tianga chengam nge an ni chu a ron zota pakhat te chuan a ron soi sa jangi chu kwa in kalo thleng to alom engkima chaveke ati a ju he chuan chianpa khanu khan thisen min chu a ka tinat nge yanga ya ni alo ti ve jingsi chuan I khoi rwalin I thi nga lang alo ti a luming chu lo chong ve in chu ti anga an che chu a hau zui shep ju he la chuan Mr. Lu engma ti swal kan nei hleinem alo la ti jingsi ne na chuan tunge ka ni I shelawa mo ti in akal na ya jingsi chuan botol ke thot khop chuan aluwa chuan alo wa ju he lu chu a thi phung to jangi chuan zoi sap chuan apa an la kol thu chu alo shila jingsi chuan melin ju he nakte chuan an chhuah ngal luming ne na chuan damdo in a shwai tur chuan ati a jingsi mi te chu ron thlengin jingsi chuan chulai hmun hwal ngal tur chuan ati a an kal tur chu ju he chuan tunge kani isha em ju chung ko fa panai chun kani hi ka u nau nu thi to pasal hwal hlui hi jawking shu ani a chwa haulawang che tungei ni ve ti in a zot jingsi churon hoile tin a hnam hming shen ani thu chu soin I du chwa mi ron zong chhuak don ya ati a ami te zing an ho tu ber shen ken chuan yang master ani hi engtin nge kan ti don ti in a zot jingsi chuan an soi sak dan tur chu shilin akal sana
Ju he chuan nang ni hi shen chung ko flying tiger guards in ni mo alo ti e shen ki chuan o ni e I hlawem ni ti in a kutako na chu a mer sak vaka an soi sa zui ta bok jing su churon lang ve in jang I thu soi te kha alo ngai twa neu newa assistant jang chu ko lin jang I ne na million nga transfer tur chuan ti e assistant jang chuan inin chen tu amukatia alo ti a jing su chuan keilo pan tur anei lo ti in phone chu ada jang I te churon lang le in jing si chuan a ina a shwai ri a khuma chuan a mutir jang I churon har thutin apa chan china zot nga la jing si chuan looming in check up tur ra a shwai thu chu a shil ngai to lo tur chuan a ti a jang I chuan a kut hliam chu mu in pem dam doi in yem ti in a zot dwa tak chuan a tuam saka jing si chuan tun hi kalaka inem ve ber chu mani hi I chunga engpo thling se I ngai to ma sak ber kani thei to angem ti in a zota an pahni chuan anin en reng chuti lai chuan jing su chuan kong khar churon kikin hong tur chuan a run ti a jang I chuan engtin nge ni ang ti in a phi ngal chung jing si chuan shema se poi ka tilawanya alo ti e jang I chuan engtin nge mi in min soyang u te ngai zung chu sak angin an soi don che asin alo ti a jing si chuan chu min ngai to ve hle mai alo la ti mai mai e jang I chuan min thla thwai ro ti in na bi ru a jing si chuan kong khar chu awa hong e engwanga in lama holo nge ani chu aron zota in chu a en kwal ngal room hong tur cha chu dangin ka bialnu la oma hong lo phot ro alo ti e jing su chuan ole ma se po na I dan film khurla midangin an shetam tur ani law itana changka ni nei lo chu I nei thei don lo ti kha shereng ro ati a jing si chuan ka du'a ka chiang miss jangi iti ang mai mai kha chuan ka ti ve hau lawang alo ti khera jing su chuan alam I chang zo ka mo keile ani in kar chu kan boina ani ati hmak jing si chuan keipo ka nei tur chu ka boina ani khatiang jaw chung ko in kai shwaina vel khan min ti boi ve law ka du tak ka na yang ati a jing su chuan ole I thu thu lom ti in a chwa san jing si chu roma chuan lutin jang I chuan akal to ami alo ti thwaya jing si chuan ka thik deuh tlat tuna mi china kan ti man lo kha ti ang ti in khuma chuan an tlu kathiang hlimna min lak saka amo chu I phur ngei tur ani ti in jang I chuan nem sonin a tho hluaya jing si chu atum deuh bar to jang I chuan ka ho phot angai kalo in ngai to ang ti in a ho sana jing si chu a khi ngal vur vur sin chu in thakin ju he khan jing su alo wa mu a tlon lutuk chuan thil thlen dan te chu alo shil zot zot ama khoi tu chu shen nam ani thu te chu soin jaw chung ko fa pano pangzok ani thu a soya u naw pa naw in a yem ni ti in a zot jing su chuan inga ti in mak chu a ti dewa ju he chuan he nu wang hi ania ti in jangi wine anin lui tir lai chu a mu jing su chuan in mei chati boi chu jangi mo niya ti in a thin chu a rim hle a ju he la chuan una pa ani nen hian inin shenga yem ni ti in ala zot zuye jing su chuan eng thil che moi lo ti a ti in asana chu a phela khoi chu atum tamaye ju he chuan ngai dam chu dil chu lin ka u thlarau wang tal po in a u naw pa nei chhun ka ni hi ti in a chap jing su chu in som sham shamin Canada a I casino hon tur kha ka ti top sakang che ti in a kal sana ju he chu a chap top jing si chu ron langin kong khar chu awa honga jangi chu loading rengin enge mo chu a ron ken jing si chuan u naw nu enge lo ti do na ti in a khi vur vura jangi chuan nimin wanga lom thu soinan kapa in hei hi petur che in min ti ya ati jing si chuan lo lu ro ti in chau kalam chu an pan
jing si chuan a kawngah chuan domin lom thu soina ka don du zong te chu ishat kha a ti a jangi chuan ni e mudun chawani lom ni i du kha ti in a fop jing si chuan chutia mutpui du ang chawa a sha chu du lawin a kawng shen phel sakatum chu a lo danga i laka chang chu chau ka du lo ti ishat kha a lo ti jangi chuan engdang ngei du vaka ka du chati chu kapumalum ma se ti sa thil ba ka ni lo nakina chuan indu na te chu a top le mai do na lom tu na kanin zom na hi a chhazok a lo ti jing si chuan tu na hian enge kan ni ani le ti in a zot jangi chuan ti salam taka partner an ni thu chuan a changa fo le atum cha chu luming chu a ron lu thut jangi chuan enge heta iloti ve don ti in a zot luming chuan a si hian kol ala thei si lawa soipui tur ka nei a lo ti jangi chuan ani chuan loin bero u kalo vakal masa ange ti in a zakru hle a jingsi kal chu luming chuan a zui ngal puitling rim avanam ve te chu ti in a fiam zuk zuka jangi hi u ang chawini en lawani ti ro ti in a zot jingsi chuan en lo ti taila a lo ti maya luming chuan I u bialnu hluyani so I u in a sha ti hlau lawami a lo ti jingsi chuan anin chen to lom u angin engtik lai ma in ka en ngai lo boka jangi hi kata ni pum hlum turin ka du ani a lo ti hmak mai si sin chu in thlakin show nei na tura chuan jangi churun langin jingsi nen an message chu enin a lo nui vurvura jingsi chu a sir loka chuan a lo om ve reng a konga chuan a ron vuan thuta u nau nu hian min ngai to in a lo nui le ver ver to ami a ti a jangi chuan min tharo min mu I hlau lo ami a ti jingsi chuan a phur om zok ngota lom te chu a ti a jangi chuan ani mo ti in fo chu a han tum chu ti lai tak chuan jingsu chu ron thlengin a ming an lam ri chu jangi te chuan an she ngala a hlau thok le to hle jingsi la chuan ngatan ma ati boxi law jangi chuan I u sha ti hlau lo em ni ati le chin jingsi chuan jingsu chu mu in jangi chu a fop lui khera jingsu chuan ron mu in an lam chu a ron pan ngal jingsi chuan room pakhata chuan a lu pui ta dai jingsu chuan he nau che dan em hi chu ti ngai to in pona chuan a lo venga a chunga chuan jingsi chuan pona ka u in min veng boka hei tluka phur oma omlo ti in du tho tak chuan anin fo pa show chu chan to in jingsi chu jingsu bula chuan a ron thu a jingshu chuan I bialnu nen chuan chen shan thei po in ni lo ani hi a dot le chuan film khur to ang che u a lo ti jingsi chu noi vurvurin ole ka u a ti ve maya nimin lam kha ni u naw nui lo pui ti ka sha a jingshu chuan a ti le jingsi chuan inin chen to kha ka u naw nu ani to lo a lo ti jingsu chuan a rei lawang kan ni le va do na lom ka tel lawin om thei lo ti a she chuak thwai mayang a lo ti vela ruan ting chu chu ron thleng ve che in a hnunga chuan a ding reng jingsi chuan midang du lo nei to ta se nui suk chuan a ti le a jingsu chuan chutiang ani chuan engtin nge ka che don ka shelo a ti hmuk ruan ting chu chuan keima min nei do na ma se a ngai to na chu kha model mai khamo jangi I chak lawang tia ngai to in an bul thleng lo chuan akal le dai jangi churun langin alo in siam me ka a phe khoka bun cha chu a chunga chuan dar thlang noi lo omin a ke chu a thi a cha nu chuan va in lan lo mai ro damdo ina kal zok mayang a ti a jangi chu angoi reng stage lam churun langin jangi ron chwa hun chu an ngak chap to a lili le ran ting ju churun langin an mani thil ti veka lo ni lili chuan akal chwa thei ri don lo thu chu lo shilin stage lam chu an hoya
Jangi chu ron lang thutin angel angmaya in chei chung chuan a ron chhuak mi te chuan mawi chu an lo ti le hle a an ding ta thup jingsi te u nau pahnih pawh chuan mitla lo chauh chuan an lo en ve bawk a ranting chu chuan li chu enin hei hi mo I thil ti ve chu man tlak lo lutuk ti in a kal san hmak Jangi kal zo tur chu jingsi chuan a ke thi chu ava hmu a backstage a Jangi lu chu ngai to lutuk chuan an u nau chuan an zui ve ngal Jingshu chuan chu tiang taka jingsi in Jangi a ngai to chu makati ve dewa Jangi chu a hau ringot Jangi chuan min pui thei lo ani chuan ikal theiang a lo ti Jingsi chu CCTV en ngal tur chuan a ti thunga Jingsi chuan thu oi lutuk chuan o le ti in anui vurvura lili po chu a lo om ve le ring to Luming chuan CCTV chia thu chu lo soin Police ka umai angai arin thu chu a shila lili chuan police a thil hote ani kha a lo ti ngal wat Jangi chuan thil hote a ka ke ka chat pha theya sin nang hi iwa hlau thong ve I ti ani hia lo mo a ti a lili chuan ingwangin nge chung thil ka ti ngotang chu mai ba ka fin fia na I nei lo a lo ti jingsi chuan sha chwa mai a har lawang ti in phone chu a manga jail tan thlenga a soita ka chuan lili chu hlau thongin jail tan a thil lian tham lutuk ka ti po ani lawa a lo ti pal Jangi chuan ini ka ring reng ani a lo ti a lili chuan I phu tok chawani kha ka ti ni engwangin nge kanun hlui I phor chhuah ala ti sham Jangi chu ron dingin a hmaya chuan a beng soka kha nang po I chan tok chawani kha a ti let Jingsi chuan police call tur chuan a ti ngala lili chuan chutia call tak takan tum ta ka chuan hlau thongin ngai dam chu adil ta chula ranting chu ti tirani thu chu a soita Jingsi chuan u nau pa I mei chei en ko thalo awa ang ve a ti a Jingsu chu akal ngal Jingsi chuan keini lawin Miss Jiang hi ngaidam dir ro ati a Lili chuan Jiangi chu ngaidam tur chuan na nge na Jiangi chuan ka ngaidam thei lawang che a lo ti ve hmak Jingsu kharon langin ranting ju chu a hmaya a benga engwanga Jiangi tina nge ani chu azot ranting ju chuan a thin rim banga ni thu chu soin inupui hwal ka ni hi khatin omlo sham ro a lo ti Jingsu chuan I chung te le ka chung te wang ni lo se chu thadan tur che ka shehne mai thin rim tak chuan a ti hei hi lo she ro kanin nei na tur po ka chul ti hi a ti a ranting ju chuan inga ani ang model ve mai wang khan min chena mo a ke hlau na tur khop lo da zo ki la chatur a ti le a Jingsu chu ti thin rim zwalin a ngonga chuan na re ka banga chuan anor bet ani kha kumli chung kalo mangai to a itina ni chuan ka that khopang che tia wawin a tha a kal san Jangi te omna lam chu wa pan le in an lo chhuak vek to a Jingsi le Jangi te chu run dangin Jingsi chuan Jangi chu ho pui tumin an lo in pom chhuaka mi te ho chuan tha chu an lo lak sak Jangi chu a hlau thong ne a Jingsi chuan kara dim taka chutir chung chuan lungai lo tur chuan a shila thla lo lak sak tu te ho chuan Jingsi ni na chu shile si in an hlau chu an thalak sak chu an delete le ta sap sap Jangi in chu va thlengin Jingsu slipper bun chin a hmu chuan a lom bak lawa ma se a bun sak ta thaw chutlenga chuan Jangi chu chutirin ike hi damdoi hnoi chang o a ti a khati anga thleng le ni chuan showa in lan lui to su a ti Jangi chu alung oi vak law nang pon ka na tho anga tan hi chuan ka thokri ma iti ani mo a lo ti a Jingsi chuan tilawe I thei to pi chua a chalutuk ma se taksa ngai to ma sak photur a lo ti Jangi chuan chuti taka angai sak chu alom ru le a
an pahnih chuan in enterengin anin fop chep tia chuan jingsu chu a rawn lut ta thut jiangi chuan a fingerprint ka delete thei ngil ti in a thawmhnaw a dana chuan a biruk tira jingsi chuan i bial pahlui lo kalwang maw hetianga min ti alo ti jiangi chuan lo ngoi photo ti in awa chhuak le ngala jingsu chuan khonge ka slipper ti in a zawt jiangi chuan ka pai to in chen nuwa I thil ka pai chu thil pa ngai takani alo ti a jingsu chuan jingsi phekhok chu mu in a ring hlel hle a hetai hian midangan omami a ti le jiangi chuan a boina tur ani lo thu chuan a chang jingsu chu chu in khomo ike chu kalo en chin a ti a jingsi chuan chutia a ti vel chu lo lung oi lo in thawm chu alo nei jingsu chuan jiangi chu a ena jiangi chuan ama ti ani thu chu alo soiwat jingsu chuan engeng emo chu soile in jingsi chuan thawm chu a ron nei le thina nangma inilo ti in room lama chuan avalut luya a thawmhnaw dahna chu awa honga a hong vek tur cha chu jiangi chuan ron dangin engthil ngei ti ka ina hetianga che theina dan hi inei lo ti in chuak tur chuan a ti a jingsi po chu a thove de huai thawe jingsu chuan chu thlenga chuan chule in vo ina hian in hnelpui tur chi a local kanilo mani khan ipa an kidnap ti kalo sha a nga tinge min ron biak lo ti in a zot jiangi chuan mi ze pahnih nei hi she omi ti lo ami min pui tura ka ti ni che khan engtin nge min lo chan kha alo ti ve a jingsu chuan khaminia ka thu soi kha chu ka thiam lo ani ka la let veke thei ngila buri chan chale ti ang alo ti jingsi chu alo meng phok le a jiangi chu nuin khati khopa minza lo le inga ma min ngai lo nu khan kalo let le du hi iringa mo ke jiangi hian ka thil pai to kala let ngai lo ti in kong khar chu awa honga chhuak ro a ti zui bok jingsu chuan jiangi I a dewa mi hun cha ka pe che ni hi ala ti chewa jiangi chuan pona chuan nem chhuakin kong khar chu a khar khum hmak jingsi chu ron chhuakin le to lo chu itum tak takem ni ti in a zota jiangi chu nui sakin handing nyam deute alo ti a kor ngonga chuan potna yin mania I thu soi kha kalo ngai to a ti in a fopa an pahnih chuan sitting room lam chu an pan hun chu an mangdun zui ta bok jingsu chu bara chuan ron langin a ril runa chu zu lo in ngek ngeka luming ron lutin jingsi omna chu azot luming chuan a bialnu bula om thu chu alo soi ve maya jingsu chuan engwangin nge a si chuan jiangi hi angai ven em ti in a zo ta nge luming chuan I bialnu hlui ti ania kan lo ngai sak ve mai ani ti in a changa jingsu chuan a rei lawang alo let le wa don ti in zu chu alem le khol luming chuan unau pa chutia idu hle si chuan ti ngei chena midang te lo tong ta se engtin ngei ti ang chu alo ti jingsu chuan ka pot dar vek ani mai keilo chuan jiangi hi an hnai po ka phal lo a ti a luming chuan jiangsi chu angai twa ru hle jiangsi chu ron langin khuma chuan an lo oma jiangi mu hi lai chu en rengin ahma a thil then dan chu alo langa jingsi chu mi pa pathum hian soisa in na tak tak chuan an lo tong khum police ron kal chu mu in an tan chhia a jingsi chu mitui parol kwang chuan a thu meiche pakhat chu ron kalin engwanga beile lo nge ani te chu a ron zota anu in beile tura adu ngei arin thu te chu a ron shil jingsi chuan a mel chu enin jiangi alo ni renga tun hun chu ron lang le in jingsi chuan khamini changkhan nei che hi ka du tak zetani ti in ngai to a sin chu in thakin zinga chuan jiangi chu ron thawin jingsi e rong bol lai chu a run bi dek de ka jingsi chuan lo thuro hei I du ber ka sem sak chi anya alo ti jiangi chuan I u kor hlui ha kha poi ti lowem ni ti in zota jingsi chuan ti lowe tuna chuan ani chu a chuak to a
helai in pa ber kani to chu alo ti jangi chu anui top athil sem sak churun chopin jangi chuan engtin nge ka thil du ber isha thei ti in a zota jingsi chuan hun rei to taka chang khan ka du ber to che a ka en thareng che alom ti in alo chang jangi chuan ahma a athil post lai te chu ngai to in jingsu in athil sem sak anga a soi lai ma se dora alo cha reng ti a sha chwadan te chu angai to chwaka jangi chuan thlani vel chung chu in thupri phot ka du ania ati jingsi la chuan ka u wang mo alo ti a jangi chuan angai zong to te ne na an top da na fu ngai lawa wang chuan rei lo te nga phot a du thu chu a soya jingsi chuan ka shithia me ma se ingai zong hlui te ang chu eng tika ma ka ningai lawang ti in a thawa jangi ma chuan a thing thi ahma a athil leisak anglet bok kha run phorin jangi chu abun ti ra jangi chuan alo kengkwal char char chi na mi ti in angai to a khisak an klain te ni na thilan ei khom na tur hmuna chuan an pahnih chuan kal dunin jangi chuan kalovalut masa ange ati a luming chu an sir loka chuan lo omve in jingsi chu film khur turin aron tin na samaye jingsi la chuan engatan ma chuan tilawin akal sandai in chunga an lu cha chuan jangi chuan mi pakhat a hmu chu alom lo hmel hle a director te chuan in hmel shat tirin chupa chu jangi ngai zong hlui luo chung ko fa pa luo ya shen ani yan shen la chuan anin ngai zong chin ti sha takin alo be vela chibai chu atum jingsi chuan lo chibai khalin a ko chu a mer sak waka jingsu la chuan a thik ti sha tak chuan alo tong ve bok jangi chu anin kara chuan a thu a yo shen chuan hei I du ber chin kha te chu ti in a eitur te chu a run pe a jingsu ngai dan chu alo ni lo lutuk khang adu to lo alo ti a jingsi la chuan jangi chu message thonin an pahnih hlatur chuan a ron ti jangi chu ain siam rem ngal wata thik thu awa han pe che tak ti in angai twa anuya kabel pa thil min siam chia tui ka ti in ya shen thil pek chu ada son jingsi chu alo khide vurvura ma se ya shen le jingsu te chuan an biak reng ta ka wang chuan a thau thu ta midang ho chuan khoya nge kal don chu an lo ti jingsi chuan kabialnu in angai zong hlui te chokil puya kalung oi wak lawa borak tha ka wadong loka nge ati a chhuak ngal jangi po chu ding ve ngalin ba chu ma ka wakal loka nge ati ve a jingsi chuan lo pot ding ngalin thlem tur chuan in la pangchang tak chuan lo kwa vela jangi chuan du tok ro ui ang mai lo mini alo ti jingsi chuan unaw nu I uyelom kani alo ti ve a kar chu pe in phone thar lei tur de chuan ati a jangi chuan nui sak sakin an phone number chu a delete ta ngal a block boka ilom to empty in a zot jingsi chuan khivur vurin jangi chu a fop le zewa chute anum lai vel chuan jangi chuan kol dongin let va tur chuan an ron ti jingsi chuan akal tur chu engtin nge kalo omang alo ti a jangi chuan zana karon kalang ti ya in tiamin akal san pona chhuak cha chu jingsu nen in tokin alo danga engwanga block nge ani chu azot jangi chuan kabial pa in athi ka wangin kalson ro alo ti akal sana an sir loka chuan yu shen chu alo om ve reng bok anti tur ang chu ti zo to in jangi chu midang te chuan an lo mang tha dia dia ta ye shen chuan ron kal na yin Mr. Zhao ngai zuang moi I lo ni a ani ai chuan ka dwa zok lawang chemo lo le le mai ro ka kya nga ti in a du lo chung chu ko a lo tum jangi chuan min tha ro ti in lo nem sona a maya chuan na beng pop ye shen chuan nang nu mai mai hi ti in ben le chu atuma jingsi churun lang thutin arun dang man a thin chu arim hle a leya chuan atlo thlu top shen ki phone in chingfel tur chuan ati a
yêu shen chu room pakhata chuan phuar hlomin shen ki chuan a soi sa zui bok atuk lam chu ni in jangi le jingsi te chu khuma chuan mu in anron langa jangi chuan jingsi mai te chu chul velin jingsi chuan ka har to ringa nia khatyang khan ingai zong hlui te I chul ve thinem ti in lo zot jangi chu wangin o ti in lo changa tho dai chu atum hoile tin ka wanga ni kha a ti a jingsi chuan potna yin lo fo chu atuma a phone ron report chu lak lo mai chu atum ma se jangi chuan lak sakin loudspeaker a chuan a da yu shen a soi sak tir wanga Mrs. Lote lung oi lo thu churon shilin hova tur chuan an ron ti jingsi in va thleng chu a kota chuan Mrs. Luole yu shen te chu an lo om to a yu shen chu a soi sak na tir deuh ni tur ani a taksa zong zong chu an lo tom chhuak veka wheelchair ra chuan a lo thu jingsi in chung lu tur chu lo mel ve zewin anuya in chunga chuan jingsi le jao chung ko lu ber Mr. Jao chuan an lo hmak ring to jingsi chuan kapu ka lo le to e ti in an bula chuan a va thu a jingsu chuan a shi tunchum chu ikal thui deuh hlek ani a ti yu shen te ho po churon lu ve nga lin Mrs. Luo chuan ngai dam di la phu thu le soifia tur chuan a ron ti chula jingsi chuan ani hian ka bialnu lo khoi wangin hetyang hian ka ti ani a ti a yu shen chuan jangi kha I bialnu mo a u bialnu a cho mani mo ti ngai to in chong chwa chu atuma a thei si law jingsi chu a lo nuya jingsu churon thawin an thiam lo ani thu churon soin jingsi chanjong chuan a ron chong in khin hiala soita ka chuan Mrs. Luo chuan an ni chung kwa chu an chau rwalin lo ti sha in an kal san ta zoka Mr. Zhao chuan a shi belnui nei ve tak tak amo engtika ngei ron shwai ho ang ti in a zot jingsi chuan ka belnu hi a zak zuma a in pe ve le ka ron shwai don nia ti in a chang Mr. Zhao chuan jingsu chu nangpo in pui hwal ruan chung ko fanunen chuan engtika nge in nei in tum ti in a zot ve jingsu chuan kapu ani ne na kanin kar chu ka ti top to a mei chedu ka nei ani alo ti ve bok jingsi churon dingin nei le de nge chu itumani mo chu a ron ti jingsu chuan akong tu ma in andal don lo thu chu asoya jingsi po chuan keipo kabialnu ka nei na tur hi tu ma in mindang lawang alo ti ve le Mr. Zhao churon dingin atoke kan chung kwa in hlimna kan nei thwa ni don ani maya alum ome ti in an pahni chuan a run beng da ya an ni pahni ero an mela chuan an hlim vak lo ti chu a sha thei jingsi chuan jangi chu a chung te shen chung kwa zok mutur chuan a shwaya an lu cha chu shen chung ko lu ber Mr. Shen Beishan chu lo omin jangi chu alo mel na samai jingsi chuan kapu hei ka bialnu ni hi ti in jangi chu a mel sha tir jangi chuan hei chu chief Shen TV ya ka mu chin kha ani hi ti ngai to in a lau ru le a Mr. Shen chu ron chong in hlim le tuk chuan nangpa hian a to pa chuan bialnu nei ve ta mo ani hi ka mi ngai san ani hi I video te kalo en na sa theyalum alo ti jangi chu an mu vela jangi chuan lo sha dan thin nen an lo em wang chuan mak chu a ti ru hle Mr. Shen chuan mi mu ata na in hmuam up mai mai lom ka ni ti in ain soifia jangsi ne na chuan heta cho ei ula rak nga lang che u inu te hawin an mu ve chak don lutuk naktu ka kan ko khom don nia lova shildar ro ka tunu nen hian kan lawin bia ange a ti zung zunga jingsi chu atir bau ta dai an pahni chuan sitting room a chuan thu in jangi bula chuan jingsi in anu le pa a chan dan te chu soin ama chu kum tam tak nuwa a mei cherun shwai ma sak berani thu chu a shela jangi chuan kapu kanin tunna ala rei lutuk lawanya kanin du na po chu ti tho a ti a
Mr. Shen chuan a hri hian a thil du hi a ti lang mai ngai lawa rei tak chung chu soi lawin a du ngat ngal zela nang po hi a du na che chu a rei to khopange in pahnih hian him takin om ula in nei ngei ula ka du ani a lo ti jangi chuan chu kan tum da na lom tia chhangin an pahnih chuan an hlim dun hle a atuk lam chu ni in jingsi chuan jangi chu dwa takin a kai thawa a chala chuan a chuk zeu tikhan lo om lai I ei tur ka velak lokang che a ti a jingsi chuak cha chu mei che pakhat pe chung ko fanu pe a ki churun lutin una pa ilo le to mo ti in jangi ponsin lai chu avala thla a jangi mu cha chu nangnu hi tungei ni iwa hansak theilo ve engtin nge ka una pa khuma rak deuh thowa ilo mut ngam ti in aron hau ringot jangi chuan kamu ringot lawa sin kan pahnih hian ni zana hun nuam tak te po kan hmang du na te chu alo ti ve khera peya ki chuan nang ang mei chete nom lutuk hi engtin nge ka una pa hi I thlem thluk thei alo ti jangi chuan a ke churun phorin heng mang hian mole alo ti a peya ki chuan nangnu hi ti in ben chu atum jingsi churun thlengin aku chu arun danga chuak ro heta engei run ti a ti peya ki chuan jangi chu a hek ngal zot zota jangi chuan jingsi chu kwa in avoi khatna min hla na sin alo ti ve kher peya ki chuan unau pa aniang me che hnuai hnung lutuk laka hian engtin nge in hlan thei alo ti jingsi chuan engmoi se kha ka bialnu hi ngaidam dil nga ro ti in avin peya ki chuan phurlo zet chuan ngaidam chu adil le taringot jingsi chuan chuak to ro I chung ten omdan moi an zir tir lo che amoni ati a jangi chuan aku chuan chuak tur chuan alo ti ve peya ki chu alung oi lo hle a mi chu phonin jangi chui chang tur chuan ati ngal Mr. Shen chuan jangi lom lu nan chuan an chung te ho chu lo ko khomin chohlui kil pui tur chuan alo soma jingsi le jangi run chuk chu alo om ho te chuan lo fak lui luin jangi chu mel tha an lo ti hle a jingsi chuan kol man lok angai thu so yin jangi chu akal san zwai peya ki te ho chu asir loka chuan lo om ve in jangi chu an lo soi chele vak vaka jangi chuan shepa in an thil sha chan lo engma soi lo turin avati an ni mi hausa chu engma vak an ni bik lo thu chu asoya peya ki chuan nang ang kan ni lo engtin nge kan singa te hian ilo om ve thei zok nang ang mi hnuai hnung chu ati le khera jangi chuan ke chuan na ka neya ka in chom bok nang chu I chung te chom hlomin ya chuan tur engma I nei bik lo nang ni ang hi chu changpal ang lek chau in ni ti ve sakin akal sana peya ki chu a thina rim hle a hnu loka chuan chohlui chu kil ho chanin Mr. Shen chuan jangi chu a tupanut pui tur ani thu le an chung kwa a alo lom lu thu te chu asoya peya ki chu runding ve in keipo Miss Jiang hi kalau ngai sang chin ma a video chen khat ka du swal te ka run kenga chu mu ve ula ka du ani ti in an vaya mua chuan jangsu ne na an thalak chu arun phau lang tamai midang te chuan hei chu a shi u ni hi ingi omsia an lo ti sap sapa Mr. Shen chuan jangsi chu enin engi a omsia ti in na zot ngal jingsi chuan ama zokin a chu sakani thu chuan a changa Mr. Shen chuan eng thil moi soi kha ti in a thin chu adom ta wangwanga midang ho chuan an boi pui ngal anu dewa chuan Mr. Shen po chu in beng da yin thatak chuan a zot le a jangi in thlashung chuan a thiam lawani thu chu alo soi ve Mr. Shen chuan nangma thiam lawani lo a shi zo kha ani mase apoi lawe Shen chung ko zinga mi ngei ini ti asha ta I du tak chu mi ta po ni se I chu sak ngam ve to a ti da ya jingsi te chuan mak chu an lo ti lutuk an lom box si a peya ki box run in rol le in kapui a mi jaw hawa abum theilawa nangni run bum chewa tumani hi in thil nei ba ka du lo alo ti
jing si chuan poi ka ti lo ka nei zong po ka pe ma yang alo ti si anau te ho chu akawa jangi chu thil pek an ron pe ta diat Mr. Shen po chuan katunu kapek ve tur khale ti in rang ka chakle thil dang te chu an pe ta hloma jangi chuan chutiang alaton ngai lo wang chuan a hlim hle a peya ki chuan jangi chu mipa ngai ni chuan zak turi ni thil pe khipom lowin ati a Shen ki chuan a hmaya chuan arun beng soka kapu engthil nge ati hi ti in jangi bok chu a beile ani ang hi engtin nge imawatan ipom theya anu le pa te pon an zil lo ani nge yang ti in jangi po chu in sum thei to bik lawin a hmaya chuan awa benga nang angin kanu le pa te za lo taka I chong khum hi rem ka ti lo ati Mr. Shen chuan atok to peya ki nang hian katunu hi I du ang tokin I musit boka Shen ina hian lom ini to lo local to su ang che ati hmak peya ki chuan kapu in tan te kalom ka ti ni ka sei lian lai min hmutu ini kha alo ti Mr. Shen chuan inu le pa te po shila lo kala ngai to lawang shwai chhuak ro u ti in an nau te ho chuan peya ki chu an shwai chhuaka jangi bula chuan Shen chung ko zinga mi ini to a tu ma in anti boy che hi ka rem ti to lawani ti in a shile jangi po chu anui vera chung thil zong thlen nu chuan jing si le jangi chu hwana chuan te chhuakin jangi chuan khatyang ma thila thlen kha ka ring lo alo ti jing si chuan min ngai dam don ya ati a ma se isha tura ka du chu I taksa chau hi ka du ani lo ania chuwang chuan ka hmangai che a ka vin him che hi min phal sak ro ati jangi chuan ani chuan min nei maila ti in a som jing si chuan ai ti in a lo changwat jangi chuan mak chu ati man lutuk jing si chu nui ngal vurin keima zokin ka som tur che anya lom ti in a kut chu ala a diamond zong bun chu a phor jangi chuan hei hi iken kwa char china mi ti in noi chung chuan a zot jing si chuan o ti in zong bun chu ala a ma a chuan a ching chi in nei puya chuan a soma jangi chuan o kanayang che ti in an pahnih chuan an hlim dun hle jing si chuan tuna in nei certificate wala nga lang ati a jangi chuan tuna mo ti in o le ka lang myang ati a certificate la tur chuan an chuak ngal amunan wathleng te chu an hlim dun tak zeta jing su churon lang vele in jing si te kalna kot lama chuan alo vakal ve a halpua tam tak chu mu in assistant jang bula chuan enge thleng chu azot assistant jang chuan mi pala nau pang takin nupui nei wanga ni thu chuan alo changa jing su chuan jangi ne na anin ngai zon lai chu she chhuakin akol nga lai in nei puya som chu atum ma se alo la thei si lawe jing si te ron chhuak chu mu thuakin mi pakhat ron kalve wang chuan jing si te chu an liam man hlau jing si te chu hlim taka in kwa in jing si chuan an certificate te chu achuk thule midang mu theya phaulan ngal chu atum jangi chuan engkim ma choni huam vek tu amo ti in a zot jing si chuan a huam vek thu chuan a chang jangi chuan ole ani chuan engpo ma chon la ikianga ka omve ze lang ti in an pani chuan halpua chu an thlir duna jing su chu a office a chuan ron langin apu chuan hotur chuan a ron ti inawin anupui thar a ron shwai hoduna ron mu pui ve nge yang che a ron ti a jing su chuan maktili tuk chuan nupui mo alo ti Mr. Zhao chuan o a thil post te kha I mulawem ni ati a jing su chuan en ngal assistant jangla chuan Miss Jiang wa angve alo ti ve ngala jing su in en chan chuan jangi khwawang omna ne nain ang cha chu makati in akut te chu akhur hial Zhao in lam chu ron langin jing si chuan jangi chu Mr. Zhao ne lawin hmutir meka Mr. Zhao chuan jangi chu in nei lom puinan rang ka chak lian tak mai ban gun chu alo pe jangi chuan lom thu te chu alo shela
eng tika nge in nei na pa ngai in nei yang ti in an pahnih chuan a zawt jingsi chuan arang thei ang bera an du thu chuan a changa Mr. Zhao chuan I u chu avalon thleng har ve mole a ti jangi chuan jingsi kut chu wanin a zam ru hle a jingsu chu ron thleng cha in a ron lupa chuan jingsi le jangi thu soite an dan te chu angai to chuak let zut zuta jangi nangma ni lo sham ro ti in angai to room chunga chuan a ron luta jangi a mu cha chu a en top jingsi chu ron ding in ka u hei imau nu chi bai han bok ta che a ti a jingsu chuan mi zong zong zinga jangi kher hi I thlan nga ya mo ti in a hmaya chuan a hnek chur jingsi chu chhuata chuan a tu a ron tho le in I soi zia ni lom ni kan hmangai te kan nei theinan chuan thei top chhuat tur ti in a ti a jingsu chu a thina rim zwa sau anek tai le sana te chu a phela engtika nge a in chan ti in a zot le jingsi la chuan inin chen nu minute nga nu vel kha nimai in ka sia ti in a chang jingsu thin rim le tok chuan I u nau nu ni che phi engtin nge hetyang zonga ilo en nga ma ti in a soi sa ti ti tamai Mr. Zhao chuan du tok tur chuan a ron ti a an nau te chuan jingsu chu an ron man beta jingsu chuan ole tia in beng da yin jangi va nai chu atum jingsi chu a hma a chuan a ron ding ngal jingsu chuan ani ne na hetianga inom hi poika tilaw ma se jangi hun cha ka pelyang che kan pani in I omdun le te ang ti in a soma jingsi po chu hoile tin an pani chuan jangi chan na chu an ngak jangi chuan nang ne na kanin kar chu atop na rei to ti a changin jingsu chu a thin ron na in ni khoshalo chuan a om tamai jingsi chuan a lo wan ngal a nu dewa chuan doctor chuan jingsu chu endik zawin room atang chuan a ron chhuaka Mr. Zhao hian hadam amamoni hi thil lo omani lowe a ron ti Mr. Zhao chuan I u nau pa bialnu chu sakti sha ila chu I u hi ka kau hau lo turania ani kha heta lo shwai tori lo phodro ati a jingsi chuan jingsu aya adu masok zok tho chu soi ve in ka u hi mule to ka duri lo ti in a kal san sin chu in thak in Mr. Zhao chu anau te chuan jingsu bo thu chu an ron shela jangi chu ron langin luming nen phone a chuan in bia in a thlen va tur thu chu alo shela kong khara hong cha chu jingsu a ron lang thuta nim hlum chu a ron nim tir jangi chu a ru bo ta ringot ka ra an chuan lai chuan jingsu chuan I mun ngai na deuh ka Rose Manson khan kalang o te chu ati a jangi chu a moya tom sak tlata wang chuan jingsu che dan chu a en top Rose Manson thleng chu jingsu chuan jangi moi chu phel sakin khuma chuan a the a engwanga kalsan tum nge ani chu a zo ta cham jangi chuan nangma thiam lo ani kha kanin kar hetianga a om chan hi engwanga mi a angmaya che ngei ni ti in lo zot let jingsu chuan folui te chu tumin jingsi a thatna te chu a zo cham jangi chuan mangai na hi isha thiam thlot lo ani inza ton na in ngai sak ton na te anga ya sin alo ti jingsu chu har chuak ni om tak chuan ami zia chu a thlaka jangi chuan ka kutte hi anania min phel lok ro ati jingsu chuan ka ti pal lulul thin veu lo la chu tiang hian ka ti angai lo tur che ania ti in a phel saka jangi chuan chu rem changa mangin a kapa chuan na tlo a in hnoi lama chuan atlan che ngal kong khar hona tum chu alo in kal tlat box hi jingsi churun langin jangi in kol alak theilo wang chuan alo ngai to hle a luming churun langin jangi ne na anin byak lai thil thlen dan te chu aron shil jingsi chuan shenki chu kolin kanupui omna chui chhuangal ka du ati a omna mun an she cha chu rang lutuk chuan an che chhuak jangi churun lang le in mun dang chhuana tur zon le atum chu jingsu nen chuan in tokin sitting room lama chuan atlan che pheya jangi chuan eng thil po ti la kami pa mangai chu shen jingsi chau ani reng don ti in a shil
jing su chu thin rim zualin pot chu avom ke a jang ye chu thuthlengah chuan nembe tin khoilui chu atum le tamai chu ti lai tak chuan jing si le shen ki te chu ron thlengin jing su chu silai chuan an ron tin jing si chuan kapo hne na khan thi sen atel don lo thu ka tema wangin ka kalti rangche ti in jang ye chu awa poma kalpui chu atum jing su chuan jang ye lo hoi le lokte ti in a ching chi tamai midang te po chuan mak chu an lo ti hle a khongai takin ka hne na lo le sham ro ati jang yi chuan en wangin mi I hmangai ma in an mani za izir ma saphoto donya ti in an kal sana jing su chuan ti ngai na she to lowin a ching chi ta renga sin chu in thlak le in parka chu mi panau pang pathum hian mi panau pang pakhat chu an lo ti boi runa jing si chu ron kalin aron hau mi panau pang chaplai chu afuya jang yi chu ron kalin I thu soi chu ka shat nu wa ang em aron ti jing si chuan anin mu masak berdan chu asoya kha nang mai ni mu jang yi chuan makti tak chuan ati a jing si chuan anu khan ka run zong chuak che a ma se ka u nen inin ngai zong ti ka sha ta wangin ka hnung tol le ta zo ka ni ma se ka thli thlai ring che a ma ka lak theinan a ti a jang yi chu nuin lom thu chu a shela an pahnih chuan in nui varvarin in thlahlel tak chuan anin fo pa a top ta